When he Jun ni som thum sang ni som ni panga Remna Ni nia tuna hian tlai da ruklem nit som panga ni ko hi la eng khop maya tin hei chhum hi moi danglam em mai hian chite phai lo oma ngan hoi ko lo ka nga moi khop ani hei chuan ngày lại pui tlang chungah hian chhum hi oma chuan hei zo ko sang chu chhum nu bo a chuan hei tuna hian sava thlawk ang deuh thlawk lo lo hi hmuh maw ei hi tilang dawn chinang ki kini ki ba ka ni na thlawk lai mek kan lak ki ba ka ni te opo taria wela ma mani chuan lai pui cha tlang chunga chhumom ka nia ko thim ruai he tama hianin baki ron thlawk le fu boka ani pai mo ko hi thim rong ko mai ne lai thlawk so thok sa hi ba ka ni hi ba thok lai kan mu ni hi bokana moi khop mai hi moi dang dai khop mai zan lama hen ro hi sur leng em ma khiat lawa hei tuna pen ro hi ta chup a tam lo te hi chuan van lam pang kan em tanga chhum hi la zim mai ne